Awle tunah hian South Sawtbaw kum zahnih sawmngahna aw runpui hmanna tur pandal ah kan awm mek a tichuan kum zahnih sawmngahna hla do leh theme song phuahtu Pu CV Sahlima kawmna bingbirna kan nei dawn a ni. Kan video te a bul tanga tawp thleng min hrilhsak leh turin ka inngen a ni. Hmasain Pu Sahlim chibai le. In zavaiin kan kan moderator nen pawh chibai ka buk e. Aw tichuan han zawk nghal ta ila hei. Tun tum sa sawm kum zahnih sawm ngahna theme song ka ropui tak mai in phuahsak a, theme phuahsak chungchangah chuan engtiang nge ngaihtuah ngai seng a, engtiang nge hma lak tih kha hmasa ber atan zawh an ta sela. Nia, hei Kan khua South Sabual hi ka pian leh murna a ni a, hei lo hi khua tih tur pawh ka nei chuang lo va, tin in pawh hmun dangah ka nei chuang bawk lo va, mi khua ah te eizawnna te eng emaw avang khan khawpui lamah te kan han chuang kai a, kan in khawsa ve nawh nawh a, tichuan engkimah hian South Bual hi chu ka engkim kha a ni tawp mai a, a hman funkim ah ka ngai a, tichuan khami a hla phuah chuan kha mi sawi kha. Tichuanin hei South Bual khua hi lo upa tawh khawp mai a, kan history te ziak Mizo Lal Ropui te chanchin tih te leh kan Tuna South Sabual khaw chanchin kan len avang khua tih Pu Ze Remtluanga ziak ah hian chiang takin a rawn lang bawk dawn a, tin Souvenir ber bial te pawh a rawn lang dawn bawk a. Chung atang chuanin Sabual hi khaw upa tak an ni tih kha a chiang a, chuan ah Organising Committee an ding chho va, a lawmna hun te siam ila, tin kum 250 maw 1775 Laltuak avang khua hemi a din atanga vawiin 2025 chuan chungte leh South Sabual khawchhuak hmun hrang hranga awm ho kha haw khawm ila, chutiang chuanin programme te pawh mi lo tih dan Ang thin thawk te pawh nih rual khan kan va entawn lam pawh ni lovin kan khua te pawn kan hman ve hi a tul tawh a ni kum zan hi sawnga semi queen centennial te an ti hial tawh a ni maw? Khatiang a nih vang khan kan hruaitu te khan ruahman an siam ta haw runpui leh kum zan hi sawnga lawmna inkawp sela tih a nih takah kha chuan ka rilru ah khanin Kan intihphur nan hrethiam em? Khaw mipuite, khawl chhunga awm te pawh a nia nga tin hmun hran hrana kan u leh nau te, kan pi leh pu te leh khati ang chi maw tena phurna kan neihna tur khan hei engemaw taka thil tih ve kha I ka va chak a ni. Hla phuah thiam ka ni lo ta, hla siam thiam pawh ka ni lo ta a ni. Mahse ka rilru ah khan ka ti ve theihna zawn kha eng nge ni ang aw tih ka ngaihtuah vang vang ta. Chutah chuan hla kha ti dawn chhin te ngah ka tia. Music instruments ka nei bawk si lo va, guitar pawh ka nei lo ta mahse hei tia vawn khawn keuh keuh pawh khan thil kha a lo awm thei a. Ka bei a ka sual ka sual ta a theme song kha neih ve ila ka ti ta a kan ih inruahman ta a. Tichuan a tawp a tawpah chuan Pathian khawina zarah Bualkhawpui tih theme song kha a lo piang chhuak ta. A tih theih awm e. Ale ale. Lehkha thim sawng ropui tak mai nal tak mai min siam sak a. Tichuan a nih leh a thluk te a recording te hi khawi a nei nge a tu siam nge kan hrilh leh thei em? Awle. He hla hi ka puitlin ni tak chu September ni khat 2025 kha a ni ta a. Tichuan Music hi Kima Chhangte chu kan hre lar viau awm e. A vibe kawn a ni ta a, ani hi Mizoramah pawh musician tha ber ber a kan neih a ni ta a. Chuan ani hi kan han pan ve rawih a, nei lungkhawng khan kan ti ve a ni, kan nei pawn a tlin lo va. Amaherawhchu. Sual chhuah kha kan duh ve bawk si tawh a, hla awm kha chuan aw hla awm kha chuan engtin nge hla ringawt kha awm thei lova, hla min an hre tur chuan music kha ngai tel tawh a ni maw? Kha vang khanin Kima chhangte kha kan han be ve rawih a, a ni indaih lo khawp mai a. Mahse kan zu leng lut ta a, tichuan kan zu leng lut ta a, kan han bei ta a, tichuan a lo awlsam em em mai a musician tih takah khan maw, tichuan a siam fel thuai ta a, ih a music ruanga ka ti mai a, engtin nge niang a guideline ka sawi thiam chiah lo, music kha kan thiam chiah lo vang khan ka tin kha a rawn ruahman fel vek ta a, chuan chumi hnuah chuan Guitar kha ka it ta a ni. Aw. Guitar per luh leh kha ka beisei bawk si a, chhan chu tunlai chuan guitar a rawn zut che vel kha ka duh ve deuh bawk sia, nei leh nei lo kha i hre thiam em? Kan rilru duh va ngaihtuahna chu a sang ve si, kan neihna tlin bawk si lo va, mahse chutiang karah chuan Puia hlawn do Ani hi ka thianpa ngawih ngawih a ni ta a ni. Hei hian guitar mawi takin a rawn per lut leh ta kha khan a rawn chawih mawi ta a ni. Chuan recording kha i sawi tel em? Recording hi ai chhung recording studio Mission Vengthlang ah kan ti e. Ani tak chu tichuan zawh leh ta zel ta ila chu kha hla ro mawi tak mai tak mai kan ngaithla kan hria a kha nangmah siam em ni? Aaa ka siam chu a ni ve mai dawn lo mi ka chham alawm mahse hla do hi ka hrethiam lo va ka rilru ka mitthla danah chuan kan naupang lai ti ve khanglang ta ila tawh khanglai khanin tuna Pu Rema te in bulah khuan a pa khu ram hnuai vek a lo ni ta a ni Saphai hmun zawng zawng pawh khan. Tichuan Sazuk te an rawn kap a, tum khat chu ka pa pawh khan Sazuk kha a rawn kap ve mial ta, hei tunlai enga ih sa humhalh tih vel kha a la awm lo a, a rawn kap a hla deuh kha a rawn chhawm chham vo vo ta a ni, kei chu naupang te te ka ni ta. Khami te leh pasal tha thun thu ka ngaihthlak atang te khan ih hla do chham kha ka ngaihtuah chhuak ta a ni. I hrethiam em aw? Ka tiang a nih vang khan hla deuh khan bul han tan chhin ta ila te ka ti ta. Mahse hla deuh tur kha ka ngaihtuah leh fe a har ta viau mai a. Ka ngaihtuah kan khaw ram chhung te chawi kha ka duh bawk si. Aa eng pawh ni se tu huat thu mah awm lawng a, val nghak tlangah maw lo neitute chuan val nghak tlang kan nei a, tlang nuam deuh a ni kha tawh. Chuan tah khanin fe haw te pawh ti ila an inghak khawm thin ni tawh tikhan an inghak khawm thin a thlifim te pawn dawng ho zah ta a ni. Chuan an han kal leh a ngaihmel kawi awm ta a ni. Ngaihmel kawiah khan an lungdi te ti tawh teh ang. Khatianga eng nge ni an star te pawh ti ta ila maw an tawng pawh kha khatiang kha an inngaihmilh hei ngaihmilh te an la inmit sir ta thin ta a ni. Khatiang chu ka mitthla a awm ta zel a, kan han kal chho leh kan haw chho ta zel a, ui kan kawn chho a thleng dar kawn chho kan pel chho va, Lunghang tui, tui em em mai. Tui thianghlim. Tui thianghlim. Ka thianpa te chu dam nan a hmang a. Khami kha ka rilru a rawn lian em em bawk a, a chhan chu tun thleng lunghang tui khu tui thianghlim leh tui tui kha a lo ni reng mai a, Sabual ramah a lo awm a. Khang te ka mitthla ta zel khang te kha i hla do chu a thluk chu A thluk eng a ni, a flow a kha chu a in ang vek lo thei ta lo. I hre thei em? I mahse kha mi beh chang khan a thu kha ngai tawh si a. Mi hla do va tawng ve ngawt kha rem si lo va, a thu kha kan phuang a mahse mi hla do chham ang khan kan chham a. A thluk chham kuai kawi ki kuai vel erawh kha chu a dik lo mai thei ka hre lo. Hla do tak kha chu an ti ve huai. A dangdai ve hrim hrim kha ka maw hla do kha. Tichuan lui hming te maw ram hming te hrang hrang a phuh chhuak ta a ni a, a ropui hle mai a. Tichuan kan peng lawk anga kan pen lawk duh chu ka hla phuh kha a mawi nalh hle mai a hrul thla a. Tichuan hmun dangah hmun dangah hla te lo phuah tawh thin em? Ka zawh leh lawk tih ang. Khalai kha khami hma khan puma zai lai kha belh zawk thei em? E thei e thei e thei. Puma zai lai kha. Aw puma zai lai kha belh bawk a. A puma zai lai kha kan lo belh bawk ta a. A chhan chu kei chu tunah tun hi ka mitthla lova hmanlai kan pi leh pu te kha kan va hmu pha lo nain ka va mitthla ta a ni. Aw. I lal lal. Enge ni tual an chai a, enge ni an chai a, khua kutni vang thla ah maw an chai a, enge ni khatiang khan an ti thin ta, an zai dual dual ta a ni. Lal khan enge ni khawnge hla te han hring ula inchai teh ang te an ti ta, ka ti deuh khan kha mi rilru ka rilru awm ta bawk a, chuan puma zai bik lai takah hian tih sawi duh ka nei chu South Boy History ih Student Union hoina an buatsaih Professor Malsawmliana an ti ta, Malsawmliana ina a ziah khan a kawmah khan a rawn dah a ni. Chuan Chumia chu Puma zai kha chu a thluk in ang put put vek ta a ni, kan inhaw tawn vek lo thei lo, tah bik awm thei lo, Puma zai thluk chu maw. Chutah chuan khami kha chham ila mawi ngawt anga ka ti ta, ka ngaihtuah chhuak ta. Chuan khami a mi kha Suakngura pa chu tuna Lalbura hi ni ta a ni. Suak ngura pa vang khua nuam ber mai aw a nuam ber mai. A nuam dawn lutuk ram aw. Kan tih kha ka em em. Khami thluk kan hawh a mahse a hla thu ka siam danglam miah lo khan i kan chham tel. A ni tak chuan a ropui lutuk. Aw tichuan michiah ka sawi ang khan hei ina phuan ang kha ti khawp mai a khawtlai kan tihpui a chuan hmun dangah hmun dangah te hlai lo phuah tawh thin an tih khan min hrilh thei em aw. Hla phuah hla phuah han tih hi ka hrethiam lo a hla phuah chu ka inti ngam lo va mahse pahnih thum chu ka siam ve. A Kristian thalai pawh hla bu te kha a awm niin ka hria, hla zai zai a ni a. 2014 KTP General Conference Khawzawl Zuchhipa kan nei tum khan tah kha chuan an thlang zawk tih hla kha maw? Tah kha chu ka van ei siamin hla bu kha chuan min seng luh sak ve kha chu a nia. A sak pawh nuam ve bawk a, sak thiam ve a. Aw tichuan Kan zo leh ta zel tia tawp kan rawn ngaih dawn tawh ang a, e tichuan i hla siam kha engtir a sak tur nge a ni ang? Aw, kan sawi tak ang khan kan phuah chhan ni tak kha ni thum atanga ni nga kha ni ta December 2025 Laltuka vangkhua Rum lehna khua leh tui te Lalbura mi leh sa te kan fuan khawm dawn. Chumi a tura inbuatsaih kan nih vangin chutah chuan kan ti dawn ni te pawn a lang a, mahse Kan dam dawn nge dam tling dawn dawn kan hre lo. Marawh chu Pathian khawihna zarah ni nga ni ka perform dawn niin ka hria a, ka hruaitute duhsakna zar liau liau va, a nipui ber ni te pawh ti ta ila tah khan zai tur ang kha chuan ruahman min siam sak niin ka hria. Taka perform tur duhsak ka tlang che a, chuan hei kan sawi ber duh chu Pu Sivia Sanhima hi Sausabual khua Mawngtui in ngat a ni a, eizawnna avangin Aizawl lamah te hian awm bawk a. Sausabual tan mi tangkai mi hlu a phuah thiam a ni a, tin Uaimea te, Secretary te lo tawh thin a, tin Kohhranah te pawh Rifle Conductor te lo tawh thin a. Chutiang khawpa Sawmbual tan mi hlu leh mi tangkai chu a ni a, tihian South Sawmbual kum zahnih sawmngana lama tur pualin hla do te theme song te a phuah a ni a, a chungah lawmthu a sawi tak meuh meuh a, Pu Sivia chuan hlim an kum a duam tak ber a lawmthu a hrilh che a. Kei pawh ka lawn hle mai, hei kan khuaah YouTuber tha deuh mai tunlai hmasawnna lam tluang kan zawh zel a, Channel te, YouTube lamah te, Facebook lamah te khatiang zel khan kan in kan khua kan invawrh lar theihna tur hmanrua chu media hi a ni ta. Media lama ih sul lo su tu te an tam a, tin theihtawp chhuah zuitu Pu Engzau chungah pawh ka lawm khawp mai. YouTube channel pawh kan lo subscribe a, Eng eng nia hlawhtlin zel te pawh kan duh a, ka keng tur pawh khan kan duhsak che aw. Pu Sanghi mai kawng a rian ber ber vai lawmthu kan hrilh che aw. Awle, ka lawm e kei pawh le. Bul atanga tawp thleng thusak hi vai lawmthu kan hrilh che u. Awle.